kala le apa chuan sanga manin pa fain kom ngei tak an ni ya apa hian afa pamal kala chu uluk taka en kolin mi pa ina an thiam turang chi chu azir tir thina kala pon apa thu chu a oi thin hle sanga an man zo nu chuan an in lampana ho in an motor chu a che suala an motor chu in binin an pa fa chuan an him thei rama ni masela an be seilo thil thleng a le ta an motor chu motor dangin aron suwa kala chu himin apa ero aboral ta ani hun le ni aliama kala pon thataka lekha zirin athang ve zela ni puichol an thlendon to awangin zirlai ho chu phurlo reng an omlo kala chu apa thina awang khan kota a inlana motor khaltu zok ani awang chuan kot lamin hremin thlathum chung pon chuak theilovin an hrema mirama te hi chuan dan alal thin khop mai kala chu thunei tu ten thununin kalphalna chin mun an siam saka akeya chuan a omna chin an hriat theinan device pakhat bun tirin kala nun chu a che viau maya a thiam paronia chuan ron len chil ve thinin an thian dun chuan anin kom ngei viau maya kala te then om nula chelo asli chu an thian dunin an en thla thin bok kala chuan TV enin chanchin tharlama chuan mei chatlei rol bo an om thin thu an ron puanga mei chatlei rol rubo thin tu chuan kar pol akhal thin thu rom puangin kala chuan uluk takin alo ena mi rubo thin tu karang chu a mu to nu ni in a hrebok kala chu a khuma mu in a phone a khoi miel miela chuti lai chuan motor tlan thom hria in tukvera chuan andaka an thenom pa chuan chanchin tharlama an puanang kar chu khalin en hnaina mangin kala chuan an en thla a an thenom pa chuan bungrua chu a garasa da in kal chuan an thenom pa pawalai chu danglam riau hian a hria a hun anga ema wang chuan en thlak ve zel atum ta ani atu kania ronia chuan a thiam pa kala chu ron len chil le in tlerol bo thin chungchang chu an soi duna kumthum liam ta atang khan an chena hmuna chuan mei chetleirol chin hriat lova an bo thin thu chu an hmu chuaka kala chuan a thiam pa ronia hena chuan an thenom pa chu arin hlel thu hrilin an thian dun chuan en thlak an tumta ani an thian dun chuan an then om nula asli tui cheng chu an en thla a asli chu nula moi takni in apian adik vei fu si a kala po chuan du ve hle in asli chu aron hoi thuta an thian dun chuan an biru ngal vata an kongkhar chu ron ri in kala chuan awa hona asli chu an ina ron kalin kala chuan thatakin alo bia a asli tui cheng zo mel chu du om hle in kala chu abuai veka asli chuan kala en hnaina chu mu in then om te in en thlathina ni moti in an zota kala chuan an then om pa an en thlak mek thu hrilin an then om pa chuan chanchin tharlama an puan kar polang chi kha anei thu an hrila asli chuan kala te thu soi chu lo oi du lovin an then om pa chu misualani a ring lova en hnaina mang chuan kala te then om pa leng chuak tur chu enin police lamin mei cherobo thin ina ane masteng polang chi chu alo neya kala chuan an then om pa arin hlel thu hrilin an pathum chuan en thlak an tumta ani asli po chuan kala te then om pa chu ngai ven ve tranin en hnaina mang chuan an thlira kala chuan asam rim tui tak chu lo hnimin asli adu ru ngoi ngoi an ina alo lena wang chuan a hlim ru viau maya asli chuan net lama mei chebo om thin chu lo zir chiang ve in kala te then om pa chu aring hlel tran ve bok khuwa atlaya ronia chu mukhilin asli le kala chu aning koma sap mei chetlei rol hi chuan zamo soinu amanti in kala nen chuan instratut lampang chu an soiduna kala chuan nu panun anti hi tleirol laya mana poyangem oti in asli chu an zota asli in a chan ma chuan an then om pa chu ron ho in en thak an tum le ta ani kala te then om pa chu en thla in a chevel chu video in an covera
an then om pa chu an tleirol te ron hruai ho in an hanin kis vela chutia lungmuang taka an en thlak lai chu an kala thiam pa roni chu ron harin a beng cheng viau maya kala chuan hotirin asli nen chuan an then om pa chu an en thla a asli phone chu ron ri in anu chuan hoto turin aron hrila asli chuan hosan vele in kala chuan ama te in an then om pa chu a en thlata ani kala chuan an then om pa chu en thlale in a hmeichhe hruai ho chu thlabar deuh hian a hmu a kala chuan video a lo cover ve rengin flashlight chu a hmet pal hlau mai kala chu biru ngalin en hnaina hmang chuan an then om pa chu an en le a an then om pa chuan kala chu lo en ve rengin kala chuan a hlau viau maya an then om pa chu police ne na hek du ma sela finfiana engma ala nei lo awang chuan ti theih vak a nei lo atu kania kala chu tu thuan ei dona thovin in hnuaya achuka ei tura daplai chuan an then om pa putar na ra chu an ina aron lang hlol mai kala chu phuzokin an then om pa hnai taka a hmu awang chuan a hlau thong viau maya an then om pa chuan anu motor ke chia siam sakin zanria eya chuak dun turin kala nu chu aron soma kala chuan lo rem ti lo hle in an then om pa chu alo bethadu lova putar na ra chu ho in kalan aring hlel ti a in hrethiam to bok zana niya asli chuan a thian te somin an ina chuan an party a kala chuan an thom chu lo ning ve hle in an beng cheng sia an ben chen ba ka asli chuan a bial pa deuh ro mi pa a om puilai chu kala chuan a zu hmuwa asli wang chuan thin rim hle in an party ti boy tur zong chuan beng cheng takin hla an playa ka pakhuma hla play khomin asli le a thian te chu an thin rim ve hle asli chuan kala chu aruma kalchilin ala play chu ti top sak antuma kala nen chuan in ban buain kala chuan adu thu zai takin an hrila asli chuan 4 pin alo du ve thova kala khoma chuan in stratu tumin an khosa a chuti lai chuan asli in thom mak do hria in kala te then om pa chu en hnaina hmangin an en thla a putar na ra chuan bek pakhat hi lo hnukin asli chuan mak ati viau maya kala te then om pa chu mi ruk bo hmang ani an ring bur to kala te thian thum chuan ruah man an nein an then om pa chu en thlak an tuma finfiana mumal tak an nei thei ani chuan police lama report an tum bok asli chuan putar na ra chu ziru in akalna chin chu a thian te a hril ngal zela ronia chu putar na ra garasa lu ruk lo tumin a garas chu en dik an tum bok kala chuan a thian te pani chu be ve rengin asli pon putar maksak tak chu a ziru ve renga putar na ra chuan asli chu muru in asu adur leitum po chu ada let le a asli chuan kala chu khol ngal vatin an then om pa chu a hmu to lo thu an hrila alo ho mai thei ti a hrilin a ma chuan putar na ra aron lang thut mai kala chuan ronia chu khol ngal vatin ronia chu putar na ra kara alo lut to a kala chuan garasa chuan lu hri lo mai ro tia hrilin ronia chuan putar na ra kar chu alo hong thei to a kala hne na chuan a hlo tling trep to thu hrilin kal chuan a hlo om hri ti in a ko ho luita ani putar na ra chuan asli chu thataka ti ti puin min zui ru to lo la kami mal nu na ronin rol su ti in dam takin an hrila asli chuan hlau hle in tar na ra chu a ho san ta ani asli chuan a thu hriat chu kala hne na hril vekin an then om pa putar na ra chu pafing tak ani ti an hre chuaka police ne na report mai du ma sela finfiana engma an nei lawa wang chuan an thu a har hri khop mai kala chuan a camera chu khoidang lamin a TV nen chuan a thlun zoma an then om pa chu en thlak chun zom tumin finfiana a nei ani nga chuan police ne na report atum bok kala te kong khar chu ron ri in ronia chu hlau thong takin aron luta a phone chu an then om pa putar na kara a theih hil thu soin kala puina chu aron nge na a phone theih hil chu lak chu an tum don ta ani ronia chu camera kengin putar na ra in lampan chuan a chuaka kala chuan a room atangin alo veng ve bok ronia chu garasa alutin a phone po chu ala thei ngala beka mu ho chu hon tumin a camera chu a buaita
kal chuan biak tumin roni chu a be thei to lova putar na rakhan amana ngain man ruan en chuan a thiampa chan tumin atlan chuak ve nga la putar na ina chuan lu tumin a fimkhur viau maya a ke a khan device a oma wangin ama avil reng tu police ho chu ron thleng ve nga lin kala chu an ron mana ka thiampa putar na hian a rubawa lawm in oil chuan a garage en ula ruang in humayang ti in an hrilla police ho chuan endik ngalin beka chuan ram sathi ruang an buwa kalaten an rin hlel putar na hi tu chi nge ani ta kang le police lam chuan kala chu a ina hruain anu hena chuan naktu ka kot lama inin lana nga yang in thenom pa in case a siam sak du phei chuan in boi viau mai theiani ti in an hrila anu chuan kala chu kam khat ve lakin an thenom pa hne na ngai dam dil atum bok kala chuan an thenom pa chu alaring thei chuang lova adan pa ngaya en thale in a phone chu aron ri a thiam pa ronia khan ron texin I tv en ro ti in aron thrila ronia phone chu tarnar khan aruk saka nga in tv chu an ena a thiam pa ruang chu mu in a hlau viau maya kala chuan thom hre in a thom hriat na lam chu an pana a thiam pa ronia chu muthutin police ho lakata alo biru a putanara in chu chu asan thein ronia hian kala chu a fiam ani bermai kala chuan ronia camera kena an cover tak tanara in chung vel chu an zir chianga anu chuan an thenom pa hne na ngai dam lo dil ve in kala chuan mu chu anei tlat an video chu uluk taka zoom in putanar chuan mi khung bawa nei ti a hre chuak ta ani kala nu chuan putarnar chu afapa awanga ngai dam dilin an tong tui dun viau maya putarnar chuan kala nu chu beithutin ni khorlovin a khoita ani kala chuan a thu hriat a thiam pa roni a hril tumin roni chu tarnar khan aron hmasa a roni a poch khong tlu in kala chuan police ho in ramri an siam sakha pel an tuma tarnar a chuan ron vua in kala chuan alo buma pon atlan chuak in line na pel ma chuan an thenom pa tarnar a chuan aron man ta ani kala chu aruma hroi chawin tarnar chuan thom a hria a tarnar hoison lai chuan kala chu tal thutin asli chuan putara chu aron be ngala kala nen chuan tang dunin putara chu in hnuai lama atla a ampani chuan in kalkhum ngalin asli chuan police call an tuma phone chu mang theilovin an boi khop mai kala chuan a thianu asli hena chuan police lamin palmin hung sak kan chu asan chuan an ron kalmayang tia hrilin an in chu asan an tuma tarnar chuan an omna room chu ron ti chia in kala le asli chu pula an zuang luta kala chuan police dai theu chu ti chia in an then ompa tarnar ina chuan alu ruta ani kala chuan putara in chu en kualin mi a hmu na kha a hre chuaka pindan ruk chu hongin bokwa ka lu ngai ani a athim ema wang chuan engnen lu tumin kala chuan mei cheruang a hmu chuak ta kala chuan thom hre in tanara in chu a en kuala room pakhata hian lutin in zaina man ruwa alo om trova an then ompa chu mi hlau om tak ni in ami ruk bo ho document po alo kol traveka kala chuan anu po amanti hre chuakin chan chuange atum bok police chuan kala chu ron zongin a hmu mai lova putanara khan lo hmasa in officer lukola chu aron thatta ani kala chuan tarnara room thuruk lu na kongkhar chu hmu chuakin in hnuaya chuan alu thla a ruanga paina hmuna chuan tlalutin a chuak le ngal vata anu chu hmu in a chan chuak ngala tarnara po ron thlengin anin sual buaya kala chuan hne lo zokin anu chuan aron puya mi rubawa thathin putar tarnara chu an nufa beironin an hne ta ani kala chu mizaleni to in abial nu asli nen po anin mu regular ve thei to a ronia ero atop thlenga singulin kala te chu ala en thlave zel ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo sham ang u